Thil makle hlauhawm episode 48 Lawrkhawm he channel hi ila subscribe lawani chuan khongai takin min lo subscribe sakla mundanga min share sak theite in omani phei chuan alom omle zual ngotang Malaysian mun pakhata chuan an mani tronga kuntilanak niya an hriat chuan ati buai fo ni in an soi ani kuntilanak hi tha meichia korfual var ha samtha nuang mai ni in sap hawin woman in white dress tia an soi thin nen khan a in angdawa ngai ani kuntilanak hi an soi dan chuan anaw pai lai aboral ani ome hei wang hian a thla thin rim chuan a meichhe pui a bik takin naw pai te chunga atuan ta thin ni in an soi ani zan khat chu urban explorer pakhat hian heng an thil mu na niya an soi hi a fang kuala in chung chhong sang lama chuan thom hria in chung lam chu film khur tak chuan apan chho ta tham tham maya in chung chung an lut chu alo thim hle maya room pakhat thom lo chuan na nia a hriat chu a han honga ma se engma mutur alo om lo ani hetia thla ala kual zel hian room chung bang phena tu ti hriat lo lu lo lang hi avala fuwa athil lak fu awang chuan tlemin hlau devin nung lama chuan atot let lea hun engemaw chen an ngak ren rona chumin hu chuan hlau thong tak chung chuan athil mu na room chung chu avapan nai le ta ani chuta bang phen atang chuan sambor chhor tak mai chia korfual var ha hian aron ta thut mai ani he mei chia lo lang hi kuntilanak ai ma chuan he hmuna lo cheng ril rulama har sat na nei mi hring ni in alanga ma se aron chet vel dan hi thil rap om tak chu ani ve hrim hrim ani Hellsbardam tui khua hi Tennessee kho pakhat Hellstown hmuna om ni in kum sangkha zakwa som pathum khan khua tran ni in Native American ho chen nam hun hlui le Indian howin hun rang tia an lo soi hmuna khua ani nge ani he tui khua hi khovel hriata po deb rang saber anga hriat ani ve hial ani he tui an khua la ya na thok tu tam tak chuan accident awangin he hmuna hian an nun na hlutak an lo chan to nge ani he dam building hnuaya hian tunnel omin helai hmuna no pangte chuan school kalnan tak an hmang thin ani ma se ni khat chu he tui khua lik wang chuan he tunnel hi a hor ta chiam maya no pang tam tak tangin chung zinga panhi phei chuan an nun nan chan pha hial ni in an soi bok ani sarkar chuan he tui khua na lai hi a him lawa hria in he lui thlang lama hian a khuap ta jok ani ti chuan Hellsbardam hi rausan aloni ta ani Franco TV chuan he mun nel om lo tak mai hi a fang kuala hetia thla ala kual deuh chau tia hian phun thom ni om tak hi a hretamaya chu mai alani lo eng thom nge ti po hret lo thom hi aron rile ta chiam mai bok ani
afraid to say this, but I am honestly afraid right now. I heard a big weird noise. I haven't heard it yet, but I'm already hearing. Hetia tanel chung an kal chu thom dang lam tak tak hria in he tanel chung atang hian rang tak chuan a chuak le ta ani. All right. What? No. Hemin hu hian Franco chuan room pakhata hian spirit box mang chuan he hmuna cheng thla chu biak po chu an tum le ta ani. Is it okay that I could record in this room? Yeah, sure. I don't know if that's what it said. You guys correct me. Oh my god. Oh my god. Hetia thla in black pen saron ti lai hian tukver kila chuan thil var enge ti hriat har tak hi lo langin aron bi ni mai hian alang ani oron chua tu kha ani thei mai angem mun pakhata a camera kam chuan room hladau taka thla ni nge ya ngai thei thil dum tak kal lai hi alo record fu bok ani he thil hi veilam atang chuan ron kalin tinglama chuan kal zelin muang changin aral ta dai mai ani Franco hian he hmuna boral to te thla hi alo lafu ani ve thei mai angem nang enge ingai ve dan le hidden place tia minglem in vua chuan an chen na in chung room rang rang te chu chei that na an nei lai le chei that ngai lai zual room te chu thla ala kuala he ina cheng te hian an chen na ina hian thla le thil dang lam engma an la hrengai reng reng lo ani ma se hetia thla ala kual hian hun pakhata mei cheno pang kor fual var ha thla ni om tak loading reng lai hi alo la fuwa he no pang thla hi chemia lo chuan a loading reng mai ani a hma lamin thil ton lo la nei lo ma sela he no pang thla lo lang hi an chung khat zinga bo ral to no pang thla ani thei mai angem Philippines Roma warehouse pakhat chunga duty night guard chuan korful varha in chunga kal hi alo la fuwa ma se he meichia hi reilang lo chuan abole ta dai mai ani zan rei towa warehouse chunga meichia lo om taringot chu tunge ni ti chuan room chung hun tin mai chu azong kwal ta chiam chiam maya a hmu na om nia a riat na lama avakal po chuan alo bole man zel ani room chung hun tin mai chu azonga hetia azong kwal char char hian thom ri rek hre in chuta apia lok ama a chuan aron lang ta thut maya heta zet hi chuan mi hring dam lai ni thein a hreta lawa he night guard hi man mo tak chuan he warehouse atang hian atlan chuak ta ani adventure ala chuan mun pakhat mun rang an ti hi atlowa he muna thla lo cheng hi thla mi ti boi ching tak ni in alang ala an fangkual chu he thla hian alo tong chiam chiam tamai ani ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله حسبي الله ونعم الوكيل. لا لا أبوكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يا اخوان احس مني بحالي، والله شوف كيف يتحرك الظل هذا. حسبي الله ونعم الوكيل. قسما بالله العظيم ان الظل ذا يتحرك الحاله. ربي صدري عورني. انا يا اخوان شكلي بنسحب. هذه اكثر من انذار اعطوني. heng athil mu le hriat te awang hian voi khat phei chu a che sual thel nge nge ani in ti pat mai a hlo awang chuan chua mai chu an tuma ma se a beisei ang chu ani ta hau lo mai he thla lo cheng hian zui zelin kong khar chu a lo kal tat ta mai ani. بسم الله بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. بسم الله. اقسم بالله كهرباء. يا اخوان دقوا على احمد بسرعه يا اخوان. اقسم بالله ماني قادر افك الباب ورب الكعبه. فك الباب. بسم الله. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم. hetia an chuak le chia hi kong khar bula thing lo in tung chuan alua chuan khong in atluta ni in alang. van nei thak takin na em nei lo chuan ala hi a chuak thei hram ani. West Virginia huna chung ko pakhat home security ring camera chuan an kot pal hung na pon lama chuan thil dang lam tak hi alo record fuwa he in nei tunu soidan chuan an veranda a chuan zial zuwa a thut thu le an in pia lam atang chuan thil engma mu nei lo ma sela eng thil emo tak hian a thli reng nia hria in ril runuam lo tak chung chuan a thu a soi ani. An in pia lama hi chuan a fanu pi pu uaina bak engma in vel po a lo thu a soi nge nge ani. Uluk taka he mei chia thut na pia hi kan en chuan thil var tak thil dang lam tak mai mi hring ani lo ti hriat tak kal lai hi a lo lang theya eng thil chia chunge ni ta ang le tha kan ti hi ani thei mai angem nge et alien kan ti lam hi ni zo kang le.
he in kan en me ka cheng pitar pakhat chu he thalak lak ma nili vel liam ta khan aboral towa chuta he in hnai dewa cheng then khat te chuan he ina hian thom mak tak ri lo chuak le thin an hriat thu le cheng la ang maya light in on le thin an hmu thin thu an soi ani mi pakhat hian jing ma tak maya hian he in hi motor chung atang chuan thla ala kuala engchi ange he thala tu hian alak fu ti hrethiam a har hle maya ma se ama hi chuan mi hring ni om tak thla alak fu thu a soi ani in lama he thil an en le le chu gate chung zona thil dum tak mai ding hi a mule bok ani he thil dum tak mai hi chhun lama chuan a om reng reng lo ni in a soi bok ani hei wang hian he thil lo lang hi grim reaper soul reaper nia angai thu a soi nge nge ani